le ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian dasmana khuwa chuan arko le anupui ti nai hi an oma arko chuan leilet zau em mai hi aneya ama chu dasmana khuwa chuan an lal ber an hautu ber anibokani arko chuan anupui ti nai chu amanga em maya thilpek chi sang le pangpar moi tak mai ti ni tinin ali sakfo thin ani arko chuan anupui ti nai chu amanga awang chuan anum lo the chu a hlau thin ema chu an han ei chang te po chuan anupui ti nai chu abar deuh kher thin ani ti nai chuan naw pai me ka ashina lo hun chuan damdoi ina anupa chuan an kal dun ve ta a ti nai chuan naw chu ave jan ta a na ati em maya arko chu abula chuan lo ve jengin anupui chu thlaphang lo tu le engkim chu a that tur thu te soin alo nem charani ti nai chuan naw chu ave na tu awang chuan naw ni na ruma chuan narse chuan anda lu to na ti nai chuan na ati awang chuan a hlau thungin amang ang ru hle a arko po chu mang ang ve tho ma che anupui ti nai ne na chuan engkim a thatur thu chu soin a fui mol renga ti chuan naw ne na pindana chuan an nor lu ta a arko chuan lau thung le zam ru deuh tak chung chuan purnama chuan alo nga ka ti nai an nor lu nu rei vak lawa chuan an buai nuai thum te chu alo sia a chu wangin angai thalo ema ma che tu ma anupui chan chin zo tur chu anum chuan si lawa wang chuan mang ang ru tak chung chuan puna chuan alo thu ringotani dar kar cham ve vel aral nuwa chuan naw ne na pindan chung lama an buai nuai thum po chu are felta a re lo te a chuan naw te tabri chu arko chuan asheta a ahlim ema re vak lawa chuan nurse pakhat chu naw te chu pom chungin pona chuan arun kal chuaka ma se amel chu anguin alungai mel em maya naw te lo pom chuang ma se lim mel reng amela chuan alang lavani arko chuan lim takle phur emin naw te chu alo envata nurse chuan arko chu khongai mel taka en chungin apui ka ti hle mai naw te hi dam thatakin la chuak thei mai la enupui ero anunna kan chan thei talawani ti in mitui la zoi chungin a suita a aturia chuan arko chu a thongin arilu na te mawang chuan chuada chuan a thun noka lung chetakin a chapta a amangai em anupui aboral chuan arilu jong chu atike som vek mai ni vapa dom tak nei ma se anupui ber a to si lama wang chuan arko chuan chumini rang chuan limbel reng aputo ngai lawa an khumi te chu anina chuan lo lengin ama chu theitu bin nem chu rondum ve thin bok ma se tu ma chuan alungai na chu an nem zo si lawani anupui achan ta ka rang chuan engma chuan atan omzia anei to lawa chu wang chuan an kho ho tu ber ani na chang po chuan ai nuk dok ta a banna athelu ta top maya aleilet enkol tu te po chu avil thape meu to lawa thil engma chuan phurna le limna an pe thei to lawani afapa no sen te chu lo enkol tu le alungai na te rontor pui turin afarnu chuan aronom pui ta a nikhachu afarnu chuan arko nena chuan arko lim taka omle hi iphu sin naute hian duwa takle mangai take enkol tu tur nu amamo boka chu wangin nupui ne le la tha ka ti ni ti in thuron apeta a arko chuan engati mo engwangin nge chu tiang thu chi soi tang mai min kalbo sani tu mem ni nupui ne le chu ka du lawani men sha thiam ro ka nupui ti nai anga mangai kha tu ma ka nei thei to ka ring lawani
tiin alo changa afarnu chuan khoya ma ka kalsan don lenem che u ma che naute hian nu ten an fa te duar le mangai taka an engkol anga engkol tu tur nu amamoni chuwang chuan inupui ngai viau mala nupui dang inei le mai anga yani tiin a thlem non le ta a arko chuan nupui dang nei tura ajil ru in pe lo thu chu alo zui zela ma chi a unau nu pu chu be dong du bek chuang lovin arko ne na chuan ama la in pe lo ma chi afa pa chuan duar le mangai taka enkol tu tur nu amamoni tia zui le zelin arko chu a thlem ta char chara a unau nu in a thlem char char da ka chuan arko po chuan she chung chungin nupui dang nei le chu alorem ti ve ta a anupui na boral san nu thla engni moza nu a chuan an khwa mi nula mel tha le fel em mai donai chu nupui tan anei ve le ta ni van nei thak tak mai in donai chu me chemel tha tak ani mai ba ka chuan aril ru lo tha em mai le ngala naute Simon apo chu ama fapa ang chia engkolin adwa tin a mangai ngal em maya chu chuan arko chu atilomin re laute a chuan anupui thar donai po chu ama po chuan alo mangai ve chanta ni nupui fel tak an pa fa a mangai em tu a han ton le ta ka chuan zoi in arko po chu alo pa ngai chho ve le chanta a tuna chuan anupui ti na idam lai ang thau khan patlim tak alo ni le to ni kum alo vele nuwa chuan naute an nei thar vele taboka an naute chu rai na ti in a ming an phu a chumi nu kum ni ara le nuwa chuan naute dang nei le in mi pa bok ani a minga tan chuan rot ni a ti in an phu a le ta ni kum enge moza ta lo liam le nuwa phe chuan an fapa te pathum chu naupang du tak mai an lo ni ta a arko le anupui donai te po chu nupa in mangai ton tak mai ni in an chung kwa chu an lim tlang le ni donai chu me che tha tak an yang in a fapa pa ni te nen chuan Simon a chu a en sang ngai reng lawa ama fashin ti ang chia chuan Simon a chu a en kol ve ni eile in chung changa ni emo thum no lama emo thil an du zong te po ni se enga ma chuan a thliar sang ngai reng lawa ang khan vekin afa te pathum chu a in kola ama fa bik te pani rai na le ron ni ne na po chuan Simon a chu an unau pason ani ti chu atilang du lo mai po ni lovin an shia ang ti chu a hlau hlia zo kani arko chuan nupui fel tak mai amali afapa Simon a mangai em tu atong chu vanei an ti zwal tel lim takin an chung kwa chuan an ho thina hun ola nei chang chuan afapa te pathum chu an bu hun lama chuan kalpuin chuta chuan sawalaute afa te pathum chu asiam pui thina ni arko po chuan afapa te chu ain kol thiam em a tu ma chu tirngun bik le tirna san bik po anei chuang lawa anti thei tok anga arin theu te chu ati tira mi panau pang pathum te po chuan an pa in ti tura asila piang chu thu oi takin an lo ti ve ngal thina ni an pa fa ho chuan sawalo han siam vel chu nuwa man ti em awang chuan kumtinin athar an siam zia thina an huana chuan lim takin huna an mang ho thina ni kumtam tak alo liam le nuwa chuan mi panau pang pathum te po chu tuna chuan tlangwal puitling an lo ni ve vek to a kumtin sawalo an siam zia thina wang khan an huana chuan sawalo tam tak a to bokani Simon ate unau thum an lo puitlin vek nuwa chuan pa ber arko chuan nan na khir khan tak mai ve in chu anat na chu atwar chuak zo talawa an pui fanau te chu aboral santani apa boral nuwa chuan Simon a chu fapa upa ber anyang chuan anu le anau te en kol le
an huan engkol na te po chu akova alo tlata apui tlingin afil em a mitai matak alo ni reng bok nen apa omlo po chu langmi alawin anin chung vele an huan vel te po chu a engkol vek theyani Simonan a thei top chua a chungkwa chu a engkol awang chuan an chungkwa chu apa damlai ai ma po chuan tuna chuan an lo hausa to joka donai po chuan Simona chu a thlamwan puin a chuang hle bokani ni kha chu Simona chu bazar lama akal chuaka anu dan chuan phekhok moi tak mai a le saka a chang chia a raina dan chuan but moi em mai adu zong tak mai chu a le sang boka rotnia phe chu an no pang ber ani wang chuan adu a le zwal bi ka bike man to tak mai alo le sak bokani an uin a mangai zia an sia chuan raina le rotni chu an hlimdun em a pon lama an unau thum chuan enjoi chuakin rotni bike thar chu an han en ho vela chu an chenom te chuan lo moin an lo I chik em maya an pani chuan ruwa man na chalo tak mai an lo siam dun ta a raina le rotni ne na chuan Simona chu an pa fabi kani thu te shila ama chu do dal tir an tum ta a an unau inkar borak chu ti chha chak phuta chumi nuwa chuan hunrem chang an mu vele an jam chu lak then sak an tumani chumi tu ka chuan raina le rotni chu rotni a bike thar chuan bazar lama valen kwal vel an tuma an chwa don mek la chuan an chen miswal tak pani chu an bula chuan an lokala pakha jok chuan an hena chuan in unau pason chuan thil chi sang ale sak chewani mo ti in a han zota a raina chuan engtin mo engei soyom zia chu engthil nge soitum ti in angai na shelo takin alo zota chen pakha jok chuan in lola shimi alawani mo Simona hi in unau pa dik tak ani reng hleinem in pa in an pui masala ka changa ama fabik ani lom chumi zia chu Simona hi in nu shin ani velawa in unau dik tak po ani velau tina ni chu atita a an thu sia chuan raina le rotni chu a chongin mak an ti dun em maya an chen zwal tak mai te chuan dot te shil chunjom le zelin Simona chuan an mani chu a mangai tak lawani ti ten an shela an du zonga le sak chan po chu thil haute te manga an mani chu ti lung oya aman anin le an ram zong te chu awaya ne vek atum wanga ni ti ten dot an shil ta ni chung chen zwal tak mai pani te chuan raina le rotni ne na chuan an unau pason Simona chu midu amle mani masial tak mai a unau pa te tan puwa engma peve phal lo tur ani thu te an soi le tha zela engtine mo ama chu an tiwat lawani chuan an ro zong te po chu engma chan an ne ve don lo thu te soin an fui por kwal ta velani raina le rotni chuan an chenom te pani chuan an laka jil ru chalo tak puin in huwa tir an tumani ti chu an che thiam reng lawa an unau pa Simona chu an hota em maya no bodai mai du na te an lo ne ta hialani ti chuan an unau chuan an nu donai ne na an wakala an ne na chuan an chenom te ne na changa an thil sha zong te chu an soi chuak ta veka athusia chuan donai chu a thongin pui ati hle boka afa te pani ne na chuan thu a thlak takani in thil soi hi Simona hi midwam le mani masial tak aningai reng hleinem chuwang chuan a shil tu cheu chuan thil thalo an shil chewani chu alo ti de maka ma che anu in chutia alo soi nuwa bo chuan raina chuan an thenom ten thudik lau tak an shil chu alo oi zo klata chutiang thu vel chu ngai thla ka du lawani
Simon hi nangman nuai bo idu lavani chuan keimani in nuai bo dan tur kan ngai twa chu mayang atita a chu vele chuan donai chuan engma lo ti chuang cheu engma in ti ngai lawang keiman chin fel dan tur kalongai twa mai don nia atita a annu in chutia asoita ka chuan raina po chu alung oi ve ta a donai ero chu athusia chuan atilungai ema chin fel dan tur chu angai twa ngal chara an chen ril ru thalo tak mai te chuan afapa te pahni hne na chutiang thu an soi chan po chu rin dan alo nei thiam ve ngalani chumi zana chuan aril ru ha awang chuan donai chu amuhil theilawa afapa te inkar boina chu chin fel dan tur angai twa chara afapa te pahni chuan an ti diklawani te chu an in ria chwale nge theina turin zirtir na pe nge chu atumani ti chuan hunrei tak ti dan tur angai twa char nuwa chuan ruwa manna thatak mai anei ta a afa te pathum an muthil fel vele chuan ring takin a auta a rul ka monia ti in a auta vaka Simon muhil tuilai chu lo har ngalin anu hna chuan kanu khoya nge rul chu oma ti in aron zota donai chuan kafapa du tak ika khan rul chu awak lu tani ti in asoita a Simon chuan a hlawin rap ta em maya apum chunga rul chu to anga angai tlatawang chuan engma e chakna anei to lawa ajila cham thei to lawa engma e lawa ni engmo za talo ta ka chuan alo chawta a chuba ka apum chunga rul omanga angai tlatawang chuan a hlau thongin arilu chu aha takzitani engma ai ngai lawa wang chuan Simon chu ani telin alo chaklo zwal ti ala akhuma pu achu chuak pe to lawa englai pu in khuma chuan amu reng ta ringot mai ni chutia engma ti theilawa Simon a hanom ta ka chuan raina le roni chuan achunga chuan engthil dangma an ti ve angai tu in an shelawa akhuma janga atho harpe to miaw lawa wang chuan Simon chuan engti kong ma in an chung ko ro thil vel chu achu buai thei to in an ring lawani an chen swal tak mai pahni te po chuanin Simon chunga thil thleng chu an lo ria chuan an lo hlim em boka kan ruwa manna chu a hloling ta e ti in hlim takin an lo soi vela ti chuan an lo ruwa man lo ka nge chuan Simon a engma ti theilawa aumla chuan rem chang lo chu ve ngal fatin an ram ri chu an lo son ta a Simon a ram chu zau tak an va hung bel ta ni thil zia an lo ria vele chuan raina le rone chuan an ram chu ne le tumin an thei to pan lo chwa ve a ma chi an thil ti engma chuan zia anei chuang lawa an unau chuan an lunga in an thinrim ema ma chi ti the engma an nei bok si lo an mani tanpui turin an unau pa Simon ala chu engma ti theilawin khuma amureng mai bok si chuda chuan an chen swal tak mai ten an laka an thil tum chu an che chuak ve ta a Simon laka ril rudik lau tak an lo putawang chuan an zakin anen chhir ta hle ni ti chuan annu donai hne na an kala thilom zia te chu shilve in an hne na chuan Simon laka ril rudik lau tak an lo putawang chuan ngai dam an dil boka raina chuan kanu min ngai dam ru poi kan ti hle mai tuna chuan kan ti diklo te kan she chuak tu ni ati a rodni po chuan lo soi vele ngalin kan unau pa Simon a hian min mai te lul ve nen engting nge khatiang rilu kha kan lo puthe chokle kan chen swal tak mai te an thu soi kan lo oi khal mai kha kan thiam lo tak zetani kan at awangin hetiang thil hi kan chung ko chunga alo thlen pha ta ni hi ati a raina po chuan ni e tuna po hian ke ni hi Simon ani ilang chuan kan ram hi kan chen te hian min chu sak top lo tur ke ni chuan ti ngai na reng kan she chi lo
engtin nge kan ti ta kang tuna chuan kan chung ko ta na Simon a hlut zia le atangkai zia te apoi mo zia te ka hre chiang to hle ni ati vele ta a donai chuan ole alom ome fa te u Simon ala kajel rudik lau tak in puda wanga in lau in chir le ta chu kalom hle mai Simon apo adam lau reng don hle nem acha vele van mai don alom chuwang chuan thil engkim hi achat le vek ibe seang u ti in alo nema afapa te pahni chu lungai don hle ma se arwa manna te a hlotling chan don ani ti alo sha da wang chuan donai ero chu alo hlim ru veng thung ani ti chuan chumi zana chuan afapa te pathum tui taka an muthil vele chuan donai chuan rul alo kalania ti in ring takin a awle ta a Simon a chu lo har masale berin o chaw tak chung chuan kanu khunge rul chu oma ti in aron zota donai chuan ika chunga changkha na lo wak chuaka pon lama awak bauta ni ti in Simon a chu ashila chutia apum chunga rul om to lo anga han sha vele chuan Simon a chu alo har chuak vele tanta a alo hlim vele to a chote po tui ti takin a e vele ta a chutia e tur te pa ngai taka a han e chhole ta ka chuan zoi in alo chak chhale tanta ni ni re lo te nuwa chuan pon lama te kal chuak the khopin alo chak chhale to a an huan vel te chu hun re tak a mo to lo wang chuan en via turin akal ta a ma che chu ta chuan an chenom ten an ram ri chu na sa takin an lo sona ni ti a mo chuan alung oi lo ta em maya chu wang chuan a chen fel dan tur angai tua wat angai ni ti a hria a an ko ho tu ber hne na chuan an chenom ten an chunga an thil ti te chu vashil turin akal ta ngalani ti chuan an ko ho tu hne na chuan adam lo la ya an chenom ten an ram lama na sa taka pal an lo son thu chu a suita a ko ho tu chuan a thu sui chu alo ngai pui mo in an buaina chu aron chin fel pui wa tur thu alo shilani an chen om swal tak pani ten Simon a alo dam chali ta ni ti an lo sha chuan an lo lungai ngal em maya Simon a chuan an chunga chuan engthil nge atiang thi chu ngai to in an lo lungai lok hle ni Simon ang complain thelu ni la chuan ko ho tu chu an rama chuan arun kal ngala an chen om swal tak pani te po chu asipai te nen chuan an vakauta a an ne na chuan tuna hian arang the ang berin in pal hung hi adik taka in son le ngal turani ti in thu apita a chen om swal tak pani te po chuan an hlau awang chuan a suyang chuan an ti ngal tur thu an lo sui ngal ve a ma se pal chu hung son thau to ma se an thil ti te wang chuan ko ho tu chuan shem lawa chua adu lawa an pani chuan an ril ru swal le ten om tak mai wang chuan tani na akhung tani raina le rodnia po chu an unau pa laka ril ru ten om tak an lo puda wang khan an zakin anin thiam lo em a chu wangin tuna chuan ama jung ai pu in an uber Simon a chu an za thiamin an mangai le zwal to zuka an unau thum chuan unau in mangai le changrua thiam tak an ni a an huana chuan theitop chhoin na an thoklanga an taimak em awang le an thorim em awang chuan an huana chang chuan thlai le theira tam tak an thar chuaka an unawa an chanrua tlan em awang chuan tunma zung ai pu in an huana changa an sumlak lu chu alo tam zwal tela ti chuan chung ko hausa le lim tak mai an lo ni ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile en sarli chanchin kha langai thachak enge mozat inom ti ka sia a ma se ka han chung china alo top to hi alo ni a kalo da chun som thei to don lawa min lo she thiam turin ka han ngen chewani tuna chuan pathian thu thiang hlim ilangai thlang u thu fing te bung rian na chang som pathum na thu hi kan chiarange
lalpa chi chu sual huat hi ani chapo na te wan thuan na te thil thalo ti chin te tungchal tlai te hi ka hot tak zet ani lalpa chi chu sual huat hi ni tia bible thiang hima kan huang hian pathian thu kan oidon ani chuan sual kan huwa dangaya I suaring tu inki biakina inkhoma du tok ringot pon lama kan nun dan uluk le chuang si lo sual ho lo le ma ni ham thatna turani phot chuan thil thalo ti po she lo ni hi itum ve lo sha mang u no pang te dan chuan kan nu le pa ten min hau kan hlawa wanga thudik lo soi chin te nu le pa za lo le an thu oi lo te in khom aya in lama phone lo khoi mai du jok te po kha thil sual ani a khovela kan la chung chuan kan nu le pa te hi kan le pathian mu thei te an ni awangin an thu oin zomila ti chuan pathian thu oi kan ni mai don ani